Mangai tudik bung som le pahnih na hruai nenin in hmu thinem ni a rawn ti hlawl mai ka thil thui lai chu ka chawl te ta veng khat kan ni boka in hmu lo chu thei lo lawm ko hran khata kan loi buk sia ka ti chuan anuia ka fanu pawh rawn ngai ven thin khup a sin awa chuan ti elna deuh ka hretlatin ka hria ka chang let lem hlei lova engemaw in hmu thiam lo na kan nei wangin kan in neihna te kha kan an thulh kha nia mase kara fanom to boka engtikai mo chuan kan lain chui zom le ngei po ka ringa a fanu po hi ngai thin khup a sin atia athu soyom ze chu ka hrelo viau a fa ni lo an ti sia u hruai fa lo ni ngei zawk nge midang khan dot min thril chu ka ring lo din tharila chuan rin tawng hmel phian boxi ngedan siam a har sa hle kati hun lai khan i om si lawa hruai nen kan in rem huna chuan min troi om nge ka be seidon ania ala ti tak deuh dewa nia ti ringot in ka changa karil ru chu boy veu ma se a hmua ti lenero ka tum hau lo thung hruai nen hi chuan high school kan kal ho char char thina kan in thian na po arei to veu mai college san kal hnu lok khan kan in ngai zonga kan in kobrem khopa ma se kan in ti thiam lo dewa kala ka lungoi lo wangin nang ma kharon pan chea ma se in zui rei lu tuk man chuang lova min thria thiam karing hruai hi chuan keima lo chu mei chedanga pan tak tak thei lo ti in anui zui le hakhaka kanui ro chu zalo takani hruai nen khan inin upat hlei hrim hrima khati hun lai khan ibel pai then hlim chau ti ka sheboka ngai tuana fim pulawin hruai som na khai lo pom sak ringot ani ka ringa apoi tak takani hruai nen kan in kar chiang takin hriani la chuan khatiang thil khai chunga thleng lo turania engpo ni se hun liam vek to thonia nangpo kha thil thlena tang khan in hmu chhuat to ka be sei ati chuan ka ngei ve ta deuh hleka isoi dikalom kha thil thlenga wang khan engemaw chu ka chunga thlenga kanun po a in thlak danglam na saviau mase ka lo hria danin i fanu hi u hruai fa lo ni lo ni oma u hruai fa pa yanga in soya wanga u hruai nen po in then kha kan nia mase inin neina turin thule chan po u hruai fai pai lo wangan tia nge ka lo hriswal zawk mase u hruai po khan a soi ngei sia ka ti ve tangata chu thil chu hruaia an a soyemo ati ngata soye midang pun an soi lo mase midang soi te chu thudi ka niam ti po hria tani chuang lawa makkati deuh chu u hruai ngei pon kabula soi sia nangla chuan a fanu ni thui soi le bok sia makti mel deuh chuan ka ti le a bum che tum mai mai ni don chu a fanu ngei nia lom a fa pai lo ila chuan eng vai nge a fa pai anga ka in soi ngotang atia nui ma se anui ro azat mel te chiam lo ni poni mai thei ma se u hruai pa boral dong khan ka va mu ve a anu le pa ngei pon an soi tlatani ka ti le chuan tong turang poin om to lo a tong tam tok to boka ngoi ve to ro se boitei la har mai mel box lo ka va ho pui photange rem chang danga kalaron kal le zok mayang ti na tho ta daya chuti tu rem ni a tho ve trep tuang chu veng dang dai nom buk nen ron kal nun le chui tan har samai mai lo mo nau te ne ni mel box sia tin ka ngei om chu ka chua lui ve tlata tong le tum chi atia chon u hruai choron lang ve le hlola din tharin u hruai a mu chana phu deuh zokin ka hria enge heta hi ni ti lom lo mel je chon u hruai na lo tia karon kal lok ka hole to don man mo mel je chona bek chu ak tha sok soka lakal mai bik lo la u hruai pon a fanu kha mu ve duang chu angai thin je soi kha ka lo ti le shama enge i soi chu om zia u hruai la chona ron ti hu le nga la kha i fanu kha mole din thari ni ngai thin je lo soi zo chi a mona rem chang ani mai lom ka ti chuan din thari mel chu pha deuh dai to e china thu soi zong zong te khat dot var ti chiang takin ka shabok eng thu molal din thar nang hian i lo soya u hruai chuan nelom lo je thena ti muka din thari la chu ni chin lama soi tur hriat nen tuna la tong thelo ang mai na ngoi maka kanui cha jang reng viau kha nau te kha ka fa mo ni a tin u hruai chuan a nau puak lai chu amel le a hruaya thil hria chual omin ka hria ka soi fia thei ati lai chuan nia ka thil lo hriat to ho te kha ka lo hredik chi lawa din tharin ifa pai lo thu ka bulai soi sia ma sei fa ngei lo ni sia ka lo ti le man hwa ka chunga thil ti to ate in china nei mop lova zam lo taka do tela soi par mai chu ka ngeya ka chunga thil lo ti to te wanga a chunga kala lungoi meu lo wangin ol sam takin chua mai ka tumbi khau lo bultan masatu nia tuna hi neng po lo thleng ni se a tong thei mana ka ngai mia
kabula in chira tliam tal tilang chuni se he tiang hen ka chebik lawang chu thil chu tu hne na trai hriat nge ushuai chuan keima minon en ve ta thunga ni chin khan din thari hian a soilom I local fu khop mai tu lai chu dor la mai boy boxia ifanum hutur point I kalman vak kaloring lawa ti khan munarem chang ani mai lom katia keipo ka chu kal riau ma se ka in chir lem lo nuam ka ti veu zok sual chu ka in ti verenga ma se din thari ro hi chana phu ka ti ve tlat thung ka fa mo ni a ushuai chu nuya anui dan la chu langai om em le ngala din thari chu ni la ushuai min en dan le nui dan ka mu rengot point ka trap du hial mai theni shoya englonia khathil kha a hlau thong boka nianga tong ba deu naka ka fa ni lo ti hre chiang ber tu chu nang mai ni midang hena dot soi zet zet hi ching tamsu ani lo chon ifa pa na pa ni na dik tak hi ka soi chuakang ati tammi a ma se din thari na ti man trok tia ma se om lo ka thu soi chu shreng la tok mei che nia zom nai le nei ve chun nu ni nei ka za sak che wang neng ma ka soi du lawa midang he nai fanu kha ka fa ang mai ni soi thin ti ka hreloi moi tiange tuna tang chong ka ngoi liam mai to don lo ni o midang he na do ti soi ti ka hrele ni chon I fanu pa kha engang mi nge ni ka soyang tunge mual pho tur chu hriat chian kha ati chon din thari chona hlo mel viau din thari chu nuwa chuan kan ngoi dun ro rawa arin din thari tu soi te kha thu dikani lawania khanau te kha ka fa ni lo atia atu soi chu ka oi sak du lo a hlo mel viau I fa ni lo ti ka hrialom kabulai soi to kha din thari tu soi ai kha chon I thu soi ka ring zok ka ti chona lom mel hle kalome menrina wangin khatiang thil kha chu athleng non le to lawang ti ka tiama che ati chuan ka lo buzawa engei lo ti don thrim thrima tuna nga te ron lan hlol ka ti a haron kal lawang ti ro ka hlau viau thung ushuai ron kal ma din thari dan te ka ngai tu le ta zam hau lo do ta soi par nu loka athu soi te do chiang nu tu ka ni ti man chu le ngala nia a mel mol mai kha azak ve ngotin karing ani lo point azak le chuang lawang karinai na lo na sadai bok dor ka khar ma dewa ina khom ha saloin karon koi horwal pu aron som che ka tum dewa ati a voin chu in khar har ka tuma sin mole avan pui in khar har deuh ka lo tuma sin na lak lo deuh kan lo ne ya nak tu ka aron lam don bok nen voina thui zong nge ngai ka ti chona poilo ka lo hak meng che ati a in thlen wata du karina wangin min ha kher po ngai lo nia kan in a hlalu tu lova ka ti ringota kalong hang che la ma tho lo ma ti deuh thlata wang chuan ka hne lui du ta bik lo ka thil ti lai chu ka chun zom le mol mola a ka ti sual ka zo teu to te lun len kong na vekin ka thui ve a thui zo don lama ka thui sual ti ka hre ve chia I thui sual na sa vio mi tin ka bula ron kala a cheina hi alam man tlak thawng chu mo ka thlak thleng dai lo ka thui zo teu te to lun len nak tuk la mai siam thei mai lo mi ti chon lu ka thinga loi kor turania hei mo hak tur zo kania a cheina hi mo thenu hak tur kor cheinan ka mang dai lo ma van buai thlak tak nak tu ka anon lam nge to don sin mole ka ulok ve veu sia nge mo zo don tre pa ka ti sual ni tin ke le ma chu kain hau zui mot mola siam that le nge ka ngai sia tumai tlaya ka ho ngai don ani ushuai du chon mi lo wa hosan mai ro dariat bor vela bak ka ho thei pu ka ring lo ka ti tangota min nga re ve to te lun len ka in thlasung viau kalom pueng che nang ma chu om te chu a thalo ati le thlat to hei ai tlaya pu ka ho ngun lom ka lo ti le a tunanga film kura tha mei chia ma ni chu om chu thalo shim ati le a ani chu nei tur kan cha do nia iril tram to otang dorang khar main theno ma son ka wa change engei ei duang ka ti chuan ang khak lo e ve mai ang hati wangin dor atang chuan ka chuak wata anin hong rei thin hlawa ti zia rice plate ni artui chum bong su ti vel ka wacha a dora milo pe mai tura ka shil nuwa dor lama chuan ka let le wata somin biak che du a ushwai chuan ka phone chu min ron pe wata mami lo la hodon lo mi soya mi lo la nga ka ni nge yang o la hodon ri lo thui lak lo deuh ka ne ya amhan mo thak ang reng sia ka zo huna karon ho lo mayang ka tia ushuai khan om pui don che ti na mi ani chon chok lo e meng o ril tram khan om lo ula ipu ma that lo em kha aron ti du a
thil kan ei zo nu chuan thatharin kan bei le a ushuai la chuan min lo pui ve phe ta tuma a ti tur omang om bok si lo ushuai ti khan lo thu mai mai jok te chuan ka zo mani mai ka ti tangota ani pon min hne lui bik lo anna ko ta thui ngai mo wangin ka thuya ka kut ka vit tel sha mani kha voin hinga tinge mo ka chet the em mai ni a thi ni khamole ti le ka kut ron lak chu rola anovak lo ka soi zo manang tia romol chu ran la chuakin ka kut chu shru zuya a mel chu chiang zetin ka ena avahan tha chiang tak benei ti ko le ma ti chuan a omna ka lo hril wata benei ta ka kut tuam hnu chuan a thla ve ta chawa ka kong an lutuk ka thui zo chiari nai ka thui zo har le ngal dar ko rig na minute som ni ba kom to lo ushuai chu chawan yang lo mu thlu da ya ti har mai du lawin ka puan che na noi vel chu ka ti fai le te a ala har ta lo fo min ngak rei box ya amu hi lai kai tho chu ka she deuh tlata thing pui kalum le a ka in zo nu ala har lo ni chuan ka kai tho to ang ka lo mu thlu dai ni mo engei ti a kan hnung lama tang ushuai na ron ti chuan thingpui kalum le loka inila kan hodonia tin lawa chuan thingpui ka thlia I thui zona rei to ema ti chuan lu ka thinga ka thui zo deuh chia I chau hmel lu tuka min khak du khera ka in khar tlai don chuan ka ute tuemo ber hin rong kal thin thawa ka tia ka chau hlei ne ema ti deuh tlata ka nui ringota a mela a chau ti la hria renga mi pa in la pa ve ngang he ne a chau thu soi har sa viau poni ma na voin ka din thari ka muthut ka mak ka tilu tuka ka ti chuan ka mungai lo nia min bum thu tang pe ka chuan ka min muwa anin lan ngam meu lo atia a chan chin a soi lai chuan a tui lo mel viau dik tak chuan min hu ngam pok ka ring lo khania atira phe ka chuan ka be sei lo lutuk dana ron oma wang khan kema jok ka zama ani la kha pa ngai viau sia min hu te kha makati mel vak lo ka ti le a hre sa vekin aron kalang din thari ka hre chianga me chia ka hre to chuan zam lo ve tak chu ni engting e khang kum chung zong khana mi zedik tak lo hre lo zok ti ka in zot non fo sin atia engpo ni se athil ti to te wang khana in sir viau ka ring ania ma se engting e khatiang dot ka huai takala soi ngam zong ni makkala tereng laldin thari ni miawa lo ma in sir te lo ma se khatiang khana ron chengam to lawang chiang takin ka hril to kha o hruai chuan ati le a iron kal hun kha fu khup mai iron kal lawang ti ka hlau lu tuk ka ti chuan anui hoka atira min mu te ka chuan mak iti melem kha ati chuan kan nui ve ta thowa ti thowe iron kal ngai si lawa iron lan ma khan din thari kha lo in soi thei char char boxia engting e ka tiang ka ti ril ruk lai takin iron lang hlawa engkim kha akal dik ta vekani kha din thari omdan ka ngai to le ta ka nui che za thar le tak zet kasual ka inti ve viau ni zak taka nom lai ka lo nui zat chunia thingpui te kanin zon hu chuan dor min khar pui le thlapa ke in kan ho du na dora khar nu aron kale mokatia in a lo thleng masa toreng hi lo nia ushuai thil pakhat ka zo chenga idu chuan min chang la idu lo chuan angai chuang lo nia kan ti masa te te a dik tak chuan min chan du po ka ring che lawa ma se ka hre chak miau box si ni minan zot la ka chan thei chi ni chuan ka changang che atia din thari fanu kha tunge ni a ngatinge sui cho kha hlau em chan ka hria dan chuan an tho pui pa fa pa en tia ka tia ushuai chuan min chang lova min chana du lo poni ma na min chan khera ngai lo ka ti kha ok ka zot mai mai chenia min chang don lo anga ka hria ta wang chuan ka ti le wata ni lowe hria chui phu ve lom din tharin a fa pa dik tak midang nang hria ta hlau em chan chu apa thian pa fa ni wangania ati tamaya ka hre suale mo ka ti zok hialani avamak ve ka ti hluaya arin khove lani hi thleng theilo tak tak hi om to lo he thu hian pahnih ti lo a chuan ke che hian ka hria mak poi ti watang a thong viau bokang che ke poi om danang che khan ka hria tira chuan kom ve tho lo ma ti a tong top la mero chu a se chil deuh amak engting e chu tiang chu ni thei jok chu le apa thian pa ni chuan kum lama ponin thlau na sele don ti na nia pa ni to phei chuan ka tia ni to fa po pali lai nei to au pa bernen phei chuan school kan kal ho thina lom ati chuan mak ka ti zual deuh dewa makiti kha om ka ti pui viau che nia ke pon ka hriat tira te chuan mak ka ti lutuk min thong khopasin tin min ron mela
ama ke mai soitu dang ka hre thlawt lo din thari hmeichhe fel ani lo ti chu ka chiang viawa mase tiang em a aril ru chiat ka ring lo sin male apa thian pa fa pa in u hruai ron punia a huai ka ti zok hial he tiang thil lian tham lu tuk hi engting ye ti thei ka ti hun lai khan tu ban an hriat chhual lo ring chuni photanga mase hei hi hre lo ani khovela hen dot ze plen thei om lo ti hi he tiang ani ta sia afanu birth certificate a po pa minga chuang thei om si lowa afanu po khoi thla ka lo mole ka thu soi chu pom mel viau tun thleng hian tunge pa ti tu man an la hre hlei ne a chung te panan zot na sa ma se ni tan soi ngam ni miau hek lo le apa ne na i thian pa fa ka pai han tingat se chuan a chung te za na po bel cha na sa do na sin ati a atika lo ma seng ti kai mo chuan thu di kala lang chuak tho thowang ze brang theni don si lawa ka lo ti vele a nia eng ti kai mo chuan an la hriang chu tuna ri chuan ke ni hriat hi tok ri viewin ka hria afanu pa chu din tharin midang hena a huna ti huna chuan ala soi mayang mei cheril ru chhelu tu kania soi chuak lo mai thei bok ani eng po chu ni se kan buaina turom lo in ka hria anin zona chuan kan dinga nia kan buaina vak tur chu ni lo ka ti khop khan kan chunga rel ru chia puwa afanu ka khongai viau mai lama ber khan in chirna nei lo em maya tuna ri chuan ka khongai thei vak lo ka ti chuan an nuya ama ang rengin ila lang tlang em mai chu ni hi mole mase hei ka du em chan che chu ni ve bok sia atia athu soi wang chuan ka lai don mai ani mang tha o ka ti taringota ni mai lo we in thleng karon thlang che kalang ati chuan ka lo nial vata angai lo ke ma wangin tlai pha ro wi si ke ma pon ka ho thei to tholom a hla to chung lo ka lo ti vata nula zokin min thla ti chuan a chi nang ka ro tlang wal kania ka thla tur chelom ati chuan kan nui taringota abulom hin wom ka ti adik tak chuan a som na kha pum mai ka du to ase ol sam tak angala ne ro ka du si lo ngoi reng chuan kan kal du na ni sen te ron lang le hlol mai ka van ning tak ani hi chu kamil thei thlot lo ania u hruai nen min hmu dun nu khan ka chanchin dik lo tak takin mi te bula lo soi kuala mil lo sa nen ka mil lo na na sa le zol angni pani chuin leng du nem ni ron te le hloi to chan bo ka chang pe lo u hruai chuan ka chang don lo ti hrelo ang mai na lo chang wata leng lo ve hei ari ni hian dor khar tlaya ka thla do ni hi mi pani boka a o po pa ngai viau angni pani hi chu inin me mole inin zui le to tak takem ni enge mo chu po chu lo hriat chak em ni soi chi nang tun lai chuan tong thei deuh deuh an tam to sia ka lo ti khera lo sente chuan ka soi chan tia hrelo nge ni an nui haka nia te ro eng po chu ni se inin mea in zui le to mai ro inu patoa nu pui pasal le in hun ve to nia atile duaya no sente chu tong thei ka ti to kha a tong la hen a tong duai zel box sia shengai lo tan chuan awan fel tak bia ka nuam si ti turang chi khani mase tong thei lu tuk le athu soi pianga do ta bel tel kher zel hi nge yom ka ti thin tong thei po ni se do thi bel tel kher lo se chuan he tiang em hian ka ngei lowang arin ka fanwang in ka enchea inu khom to lo ma se ka thian thaberal ni thonia chuwang chuan ke hi chu mi sang angin kai ngai lawa itan thatur ka du sang ber chenia chuwang chuan hruai hi chua tumre reng suang che i ma thil thleng te ka chu theng hilla nun tharin bul tan jok ro i ma ka ngai wanga soi ka ni chu ati chuan kan nui po za tolo ka manga yang ber chuan na tong zuya engting e tun ma hun te kha la soi ngam jok ni ei che zak theilo midang bial pa lo ti buaya min chu ti le ka thil thleng kha ka chan tok ve reng angin midang bula soi ti ka hrelo mo ti ni nge yang ka ti hun lai khana fanu anga ngai hi midang bula che tak takin min lo soi ti na chuni sia ne sente chu ma to phi mil le mani chiang ani etiang ma han do thei mai chu ani chu ka lo hring donia ma se puitling ka ni ve to a katana thatu chu sharul ka ni ve to lo chuan thil pakhat tun ma hune ron soi chuak te sa khati hun lai khan tuai moin ka chanchin dik lo tak takin lo soi ni oma kombo nuwa po ka chanchin dik lo takin midang hena lo soi chiam ani ome min hril tu hinom le thina tunge ni lo hrimia lo mo an soi dan chuan mi bial pa ti boi thin choi min chuani oma ka ti vele khera mi te hin tong thei to khopa thu dik lo soi ching an latamalom an mak tak takani ati chuan kan nui to pringota kanin biak thui chuan ke lo ngei ru na te ka tilang ba ma do na hria in kal chu karot tawata no sente chu ka ngei tlet thin atong thei ziale do ta soi hrat zia kan the ve veka
chu ti chung chuan midang chanchin thalo tak tak la soingam tei mak ka ti deuh khera u hruai la chuan eng tiam in chang lo na nui liam maya kala du tok mai lo ka thla ka la don nge ka thin rim em ringot mai ni ka ti hun lai khan ka chanchin midang hena soidan zong te ka hrelo emo ti mani ka mangai berang zia zang in la tong zot zuya midang ala mo pu dei le ngal mi fa te soi chepe em ama fa te ngei so engan ni lo te lul nen ka ti zui le laka nu sen te mi zia te chu kan thre chiang to a thu soi te chu tu man an soi tak don lo ti shet ka u hruai la chuan lo ti ya chu pawni se ka chanchin dik lo taka soi kha ka du lo lom ange yom shrim midang buaina hina in rol pe lutuk reng mani apon thenom te ne na in haw hre pan ti kha an fanu son pa na pa kha midang hne na mi pasalang in lo soi dar chi man ti kha ka ti le nang hi iwa ang tui ve mole I thina che so reu mai a ti zuya thin che ka zai dam lai hre to ngai mi ei in kan thleng don to thawai du chon min kir san toro mutui ti le kanin lama kal chu ka rual ta daya in chunga ka lu tarin lo lutukin uma siemi ka mulol mai local te ilo va ho har ve ka hana che rei to lutu ka ti chena bula ka thuvata ilo leng du lo emalom min ngei mel lutu ka nui ringota nanga lo leng du lo chu in du lutu ka minon tlo poi tu mai lo ke ma jok zelin ni hiron pan thin cheni ati deuh hlaklaka ka buai theilu tu ka ke ma chau kala ni bok nen in dai lo na ve emalom ka lo ti vata nia I buai ve ngotang dori hon na la rei lo te reng ne ni buai emai I thui thiam tok tia hriat reng nakina ka kor tur min la thui vela thang a lo ti ve maya don chiang lu tu kan thui lo ten nal deuin kala thui sang che ma se ka dorai ron kal kher ka phu don ania voi ni bak ila ron kal lo shrim iron kal huna kan in te don nia ka ti chana lom ve mel viau ka lo kal san tak chu ka ke zen wang zo kania pon thui lam hi tui ve ria wa zir po zir chuak to nge dor tho na mai tur a hre si lawa I dora ten tho thei takin tin chanchin karon ngai ve na ni hi atia katan chuan a thalu tu ringot avati zedon ve buai hina ve thinang reng siamin pui tur ka lo zon ruk lai takalom naktu ka lo gal sila in chung te ni chuan ka ring hal mak don ania ka lo tia avalom om don ve ke man karon kal pui don nia ani ka hole ngal mayang atlai ve tong reng sia atia ka chel lui du ta big lo kong khar thleng chuan ka vatla ama se khuang I scooty om ka humi lo nia kodlam chu ka vap ena achia kona son taxi man tur om mai ka ringa ti ringota chu tiang ngotte chu ti chi lo tlai ve to boxi ka u hi khuang e om le usom tin in chunga ka valu le ria an committee ya lo ho trep to ang uma siam ko u chu long hak mai ro taxi ho ai chu ni tan po ha dam zo kang usomin aron ti ve boka angai lo har sa chuang hleinem ati zo chi a ka u chu kan ko taron ding so lo holom umam ivaron thleng fu ve uma siam hi va thaluk la a scooty che boxia hei taxi in lo ho tum me ka lo ti vata angai lo tak takania ke ma pon ka ho thei tho uma siam I chuan la ti shama har sa hleinem lo ko lo ko va thlang che ka uina ti ta ka chuan nial tlat tabik lo amake ka ule uma siam hi anin holo te lang renga ke chu ka beidong lek to uso mi chu lo nuya nietro kan uma ma hi zeilo ve emani au pato si tiang reng chuan leng rei ngotang uma siami mo tan ka du mole ka u hi thadewa soipui angai ni hetiang reng chuan nu pui nei loina om mayang alo ti ve boka nang poina pang to big lawani o bial pa te hi nei ve toro nge nia kan hriat lo hian lo hung reng to zok fiam thu ti chuan ka ti ya nei mai thei sin tak takin a rem changa kala mel hriat tir don chenia mase ke ai na naupanga ati chuan kan nuya a ho kum te chu number mai lo minin mel hriat tir vatro ka u phei chuan aru ka ngai zong nei du lo je hriat kha ka ti chana bunga ta choi lai si lo vai phut ati ya ka ril chu tra mem lo ma se chopa ngai e hrim ka du wangin bar ni thum vel chu kan bar vele shama uma siam ka zen chu felin karin ai dain puan thui polo thiama thakhat chung chu ka bula thok ve to atai ma boxi akor thui zo che te hi anon ngal khlapa ke ai mai na che fel zo apuan che noina te hi ati fel ngal zunga dor kan khar don te hian nok ashan party fai nga hi om ngai lo ati fel vek zel ke ma chau kan ila kha chung ka chau thei bok ne na tuk lama ti fai tura ka kalsan kha tam zok thin
ushuai po kanin lama ron lengun ang reng taviawa kanin kar chu la fel chi lo ma se mang em kha chu ni tabik lo kanin ngai zon lai ang mai khana bula nuam ka tia asom na kha ka pom thu ka la soi bik lawa ani la hen min zot non to bok si lo han soi chu ma sak mut la ka zak ve tum sang bok nen ka dan chu alak lo ang reng viau min zot chu ni se chuan ka hnar lo chiang viawang ka rilu ka siam fel la po rei to ani la hian bial luang in min enin ka hre si lo kanina ron leng fong ma se thianang bakin min bengai lo ti ka hre chianga ka hnar lo wanga ka bial pa ang mai en la ka du big box si lo zanina poina ron len le nge ka ringa zanti ra tangin kong khar lam kamela ma se zandang ai na ron lang har dai ron leng don loi mu ka ti rum to aron lang tabuk si lo nen pindan lama ka lu san da ya ka lo nga chang ve reng bok den yang ma soi lo ron leng lo ringot chu ka lungoi lo ve em ringota ka phone chu ka ngai chang renga meron biak karin wangani ma se re wang mai ka bial pa po ni hleine menge meron biak ringotang kan ti le ria ka phone lo ri thut chu phur zidin ka ena company le ka lo ni le ngal mami karon lu donia ka uina ti chon ka thu wata yati zanin chu mut mai watum ve dar ko polari lo ni aidam sam lo mi tin khum mo nga chona thuwa dame kamu ma mai nak tu jing tho ma deu ka duwa tin chuan lam ka lo siam wata idam lo mo ka tia lo I that chona lo mom chu ka zo du tak zok che chu hruai ne nin in kar hi nia aron leng lut ve fowa inin kar a felle to zo nge ni ati chon lu ka thinga chu tiang lam poni lo ama kha chu na soi ve nge ma se yang ma soi zom to lo ka hriam to bik lo ka tia inna shan to lova mi pania huni ma moring ani ange ala soi mang iril rui siam fel ta boka ke chon iti sol ka ring lem lawania tun ma thil thleng te ka chueng po lo ni se inti soleng maum lawa pathian ina fia na cheu ngai donia ati ya ka u chuan hu chon mu thil tumin ka mu thale sat sata kar khat lai liam le to ushuai chu an chung ko boina wangin ron leng man meu lo anin le lo so ushuai pa u nau ten an lo chu puani ome an chung kon boi khop mai ushuai ka ngai to thin tak zet an in mai ni lovin hun dang ram le hun man le sa te thleng nan chu puani oma amak ka ti zok hian ani chiang taka ka hriat chu an ram nei te kha ushuai le apa tho cho lewa an le ni ve a eng tin ngen chu pui ngam zok ni tlante voin chu thui tur tam lo bokai du chon ho mala idanga I hotlai thin sia hadam vero ka ti chon ka ha ngai le ne ba ka tuina ni ve a ma se ho ma thei don lo chona ti zia ve wang kanu ina thian te na engi molam koi turin min tia atia a fel thina nia kanin rol thokat boka ke aina thlaina upa zok le ngal don nei tu kani wang hian min za le min ngai poimo thin lu tu kro nuam ka ti che lawa ke aya upa lo ni bok nen dor kan khara ho mai ka tum lai chuan ushuai ka ngai tu na ron langa tu lai chu kanin hungai mang bok si lo nen tlo koi ka ril ruk dewa an ko ta chuan kan ding khomuang le ria ama pon ka kal fo lom le ti ril ru chung chuan kongka ka ki ka nu ming ten min lo hon sak wata ari ni chu ril ruai om lai takai ron lan te hlol chu lo lu dro ti na ding son wata I tha moi wa cher ve ka ti chuan tu lai chu ka thil e tui lo lu tu ka dam lo na chu ka nei shan lo in mo kha che ngai om lu tu ka long ron leng fo ro ati chuan ole ting ka chang ve maya thing pui te ka nei dun le a tun lai kan chung ko bo ruak nen hian nun hi a hlim lol lo ani mama pa in min an kal san tang hian buaina neu hi kan tok tareng mai bok sia mama po hi ka khongai zo zai to keila ka tangkai si lo a o tang po chuan ril ru chu nuam lo hleni ti hai rual ani lo numing te engkim hi pathian rem ruat ania kan ta na thatur bakin ro min rel sak lovang tunan buaina to te poina kinain hlim le na tur te polani mai thei sin chuan tangkai lawangin in ngai reng su ushuai chak na ber chu nang hi ni ti hrengreng la nangom lo ni la ushuai hian tu din huni thleng thei hau na ti in ka thiamang tok chuan kan nem ve boka aril ru nom pha em hei chu ka hrelo niatro masemo kan boina hi ana mai lo maya mama pa dam lai kan ram le ve tela chan thei mai din huna kan ding boxi engtiam malak tur nge po kai jon ka hre to lo mama hian hadam turin min tiringot thina ma se hadam taka om chu har sa ni
mama hi ka ring zo lo ti na nilovin kan ram hi kan chan mai te ka hlawa apa nen ha ta kan tho chu tanga kan nei ve liau liau kha nia ol sam taka chan mai chu ka thei lo ni ati chuan ka hria thiam pui khop mai u hruai hian ti tur a hre ei me mang mi parin tla ka ni lo engkim ma ching fel vekin ka ring ani ka ti chuan tuna kan ram hun nia kan nei hi kan hminga omani lova kan lei don khan engemaw buaina om deuh wang khan mama pa nau hming hian kan da a isha tangin mama pa dam lai ka chuan kan chu kwa pho kan in nge ya hetianga buainai kan to kang ti pho kan ring phangai lo kan lo ti sual let der ani mama pa khala dam ni sela chuan hetiang thil hi a thleng om sila wale atile vong vonga chutiang ani si chuan a buai thlak ve khopa o hruai ka ngai tu zual viau mama po ina aum takasin i hmudu chuan a pin den lama han choro chauka ti tur ka neya ka vati lokange atia u hruai pin den lama chuan ka chawa kongka ka kik chuan min lo chhon vata min hmu rol chuan engei lo ti don zoi deuh sup hian a lo ti a